iflinin mireya chanila kan naw let le ta a tun troma hi chuan anu dik tak chu tunge ti thon thu ngai nom tak mai kan ngai thla ho le don ani he thon thu hi hun rei to tak liam ta a India ram khoi molai muna thil thleng chan chin ani nu pakhat lano pang tak mai hi thingtlang mun hlataka afa panen zin turin an kala kalkunga chuan ramngo zawle moi tak mai an paltang angaya ramngo an paltang lai chuan naute chuan savashamri ti chu asiatin ahlim hle a chu chuan anu po chu atilom em maya pheng phelep lo thlok te chu naute chuan man tumin alo bana anui na samaya anu in pangpar aken tir te chu rim tui ati melin angai nat mel hle boka ti chuan dil an thlen ma lo chuan naute nu chu thui tak akal zela dil an no thlen chuan tui chu apolin alo de ser sera chu dil chu afim hle a adai nom mel hle boka adai nom mel em awangin naute nu chuan tui chu tlem a han ina afapa chu dil kama phulnem nuam tak chunga chuan amuta ti chuan reilo te chung chu tuya chuan leu a chen atum ta a chutia tuya a inchia dei lai chuan thom a sheta a mai che pakhat hi afapa bula chuan lo om rengin naute nu hna chuan I tui chen chung chu ifapa hi kalau in fiam pui I phalem ti in a han zota chu nu chuan naute chu angai nat mel hle a naute nu chuan ti reng mai I in fiam pui thayang alo tia chu mai chha chuan naute chu a han lom bela naute nu hna chuan naute hi chu longai to su ka omalom idu to khan han in bualin han in che dai ta che atia naute chu ahlimin anui hok maya chumi wang chuan anu chuan reilo tidang tuya chuan sen le ri atum ta a tuya te chuan liluin nuam ati hle a ma se thomri engma a shetalawa tuya changa alo chhuwa chuan afapa chu an thlek kwala ma se mai chenu chuan alo tlan chiat puya khonge ikal pui don min lo ngak ro ti in naute nu chuan a han awa tuya chang chuan man mo takin a han chuaka mai chenu chu a ta a awa phatahla umaya lauding te khonge ka fapa kha shwai tum ti in azota chunu chuan ifapa mo hei di chu kanau te lom hei ta chang hian kalson ro alo tia naute nu chuan iwa zak lo ve ka fapa kha min han pivat ro a han ti let vea mai chenu chuan ruk ru naute ruk mang kidnap tu ini kha hei ti chu kanau te lom ati tamaya chu ti lai tak chuan ram hnuai cheng mi then khat chuan chulai mun chu an lo paltlang ve me ka nu pahnih te in hau thom chu an hriat awangin an lo pan hnaya enge thil omzia ti in an ron zota naute nu chuan min tran pui ro u khongain he nu hian kanaute min ruk sak atumani a han tia mai che pakhat jok chuan do ta sueni naute hi kata ani hi kanaute hi min ruk sakatumalom khongain adot chuiti kha oi saksu u alo ti ve boka chumi te pathum chu shilhai tak chungin anin melkwal hloma atu zokin nge thudik suya atu zokin nge dot soiti an chimai thaibik lawa an in ngei to buai hle maya atopa chuan an jinga pakhat chu lo pen chuakin he buai na hi kung khat che chin feldan a oma kanlal pa hna kan shwai cheu anga yang a han tia mai chenu chuan engwangin mo alo ti thoya
he naute hi ka fa ani hi ti pa chuan a han tap vela enga tinge min ngai thlak du mia lawa in zawai hian no teruk tum in ni hi a han ti kwal vela mi pa pakhat chuan a tu ma hi ruk ruk kan dilwa ma se in zinga pakhat jok hi chu in ni ti achiang he kan ram ngo chunga le ngal chu wangin he boina chin fel ma chu tuma kan kaltir theilawang cheu tuna miron zui ngal ro atita a mi pa pathum te chuan mai che pahnih te chu ram hnuai thlitam na lam kong chu an zo puita a puk mak tak an thlen ma lo chuan an kal zela puk veng tu chu chong mak tak mang chuan an bia a puk thim tak maya chuan an lu puita a thim em awang chuan engma an mu theilawa ma se eng omna lai mun chu an bathleng ta thuta an lalpa chu an mazona tak mai chuan alo dinga pakhat chuan an lalpa chu an tong chuan a han be masate te a lal chuan a tu zok chu mo naute nu chu nia ti in zo na a han zota mai che pani ti chuan keima ti in an lo chang ve a lalpa chuan naute chula in chhuata rin bial asiama chuan amuta helai ram hnuaya hi chuan achak zok an dikani mai atia pakhat zokin naute lulama in vuananga pakhat zokin akelama in vuan ve thungang hi chuan in pahnih chuan in pot don ani tunge chak zok chu ilo inang miang ati tamaya mai che pahnih te chu naute bula chuan an thing thita ve a naute chuan anu tak zok chu enin alo nuya anu chu banin akut te takte chuan anu kut chu alo huma anu chuan trap chungin a fapa chu dua takin a han chula ti chuan khuang chu an ron vorita dum maya lalpa chuan in elna chu chana hunta a han tia mai chenu chuan lal thu soi a sha twal chuan naute ke chu nat takin a han pota anu tak ero chuan a fapa chu alainat em awang chuan pot ve lovin alo thlir ringot maya naute chu ake an po sakawang chuan a trap tawak maya anu tak zok chu hlau thong le thlabar tak chuan alo oma tobro katlome he ni elna a hian katel du to lo khongain ti top patro ti in angena mai che pakhat jok thung chuan ka chake naute hi kata ani ti in naute chhuata mu chu apom kanga chu vele lalpa chuan naute kha anu dik tak nena khan pikiro a hantia mai che chuan ma se ka chak cho ka nilom ni alo tia lalpa chuan I chak lawani ruk ru ini zia I phaulang mai cha uzo kani ani hi naute nu dik tak chu ani a hantia mai che chuan I fair law hle mai heram hnoya hi chuan a chak zok chu dik zo kan ni iti kha naute hi ka pot ne zo ka a han ti pong maya lalpa chuan ni e ka soi nge yelom ka soi om zia chu shing tunu thinlung om zia zo kani ka soi a fa patan atlom ngama a chan po a fa panat a phal lawani nu dik tak chawin tiang hian an fa ti tan an tuar ngam thin ati pa chuan naute chu la in anu dik tak ni na chuan apita a kapi I fa pa chu hei inei let le to e atia naute nu chuan kalom tak setani ti in lalpa chu lom thu a shil mol maya lalpa chuan ru khunu chu kokin tunge ini ka shia che heram hnuaya ka mule che ani chuan apoi ngotang a hantia chu vele ru khunu chu pitar mel chet taka lo changin a tha e engtika emo chuan nang ai hian kalaro pui khopang I chunga kala omang ti in lalpa chu a an khum shipa chulai mun chu a chwa santa a chu ru pitar chu
aron let le em ti shilo ma ila thil chiang tak mai pakhat chu eng tiklai ma in alem chuan atak chu a hne thei ngai lovani ti hi ani top ta